Aw vawiin chu ih min lo duh ve em em tu maw min lo ngaisang ve em em tu te inah ka leng dawn a an in tihah khan tunah hian Aizawl ah lo zin a Aizawl ah lo zin laiin ka va leng ve dawn nih chu ka number one fan ni hial lo in chhal ve te kha ni sia maw. Ka sawi zawng zawng kha letling vek a nih kha. Aw hei an in ka thleng tawh a ih helai hi nia an in eh aw hei mah pawh a rawn chhuak chiah hai tluang lo aw chibai ve ngawt rawh veilam in ti mai ang aw kan chho dawn mi engtin maw khatah khan kan chho dawn maw. Aw a pawi lo i tih dan dan hei eh aw hei kan lunch tur ho ih coca nia dynamite hrin hrin leh hei hi hei tiang hi umm heng te nen hian kan lo ei in dawn a ni. A tel tur a la awm a ni. Hei siam tau tau mai kan ei tur. Umm tui lo thei lo. Aw chuan hei hens hian ih merch a nei a hei merch nalh deuh mai hemi lo pawh design hrang hrang a lo awm a ih kha ih screen ah khan kan lo ti lang a umm khang ho khang ho kha lei theihin a awm a ih khawiah nge lei theihin a awm tih vel te leh englo vel kha. Hetah ka hnenah pawh lei theihin a awm a Bawngkawn Durtlang road eh Suzuki showroom hnaihah a nia chuanin Khatla ah pawn lei theihin a awm bawk a ih in lo in hriat chiang duh chuan home delivery pawh kan ti thei bawk a chuanin ih eh home delivery home delivery pawh kan ti thei a chuan IG ah khan YK official music shop tih tang khan a zawh theih theih bawk hei colour hrang hrang a awm a a nalh reuh khawp mai hei ha ka nuam bawk sia puan hi tha reuh bawk sia maw chuan pawh tui duh bik tunah pawh kan lo ei teuh dawn chuan eng nge tunah hian Aizawl ah hian i tih deuh reng. Kan rawn zin ve zin pahin kan career kan rawn zawh tum a ni ve pah mai chung pah leh chuan. Mahni lawkah music video pahnih nei thar ta te rawh khang te kha eng nge a buaithlak em siam vel te. Buaithlak loh khami hmeichhia nena kan siam tlang zawk kha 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 chu. A rei tawh a, tah hana ka awm lai mi hma mi tawh ania maw? An edit chhung kha a rei deuh hlek a, chung vel chu nia pakhat leh zawk kha chu hetah a rei a hahthlak loh min duhsak hlawm a ih tihianin kan ti zung kan ti zung zung thei. Chuan ih Aizawl ah hian engchen nge cham i tum tih hian te? Ka cham rei ve ang ka ring, khitah kan ram lamah. Tih tur em em a awm rih chuang lo a ti mai ang buai a lo ber a kumin chhung chu ka awm in ka ring. In lo a merch kha lo va lei sak luai luai ula chuan hei kha in lak sak duh pawn dur tlang rawt ah a awm. Hetah ka hnenah a lei theih. In lak pui duh pawn. Inah a design ho kan rawn ti lang leh ang. Ei phawt tunah chuan pumpui fah phawt a ngai. Chuanin ni 30 hian kan la thar chhuak dawn sin. E tun July ni 30. Aw. Eng eng YouTube channel ah nge? Keima channel ah nia. Ka channel hlui kha chhia maw? Ih a thar ka siam leh tunah hianin a share lamah chan mi lo lak pui ngai dawn tuk hetah mipui. Nia in lo share chur chur dawn nia. A lo chhuah velah ka community ah khan keipawhin ka lo share ang. Yes thank you. Leh chuan englo a merch lei theihna kha link vel instagram link vel kha description ah ka lo dah bawk anga chuan ama instagram link leh ka instagram link pawh kha ka lo dah bawk ang. Yes tuna ka la chhuak tur hi chu maw ka hla ka la phuah tawh chuan ka la duh ber a maw nangma phuah aw ka hla chu ka phuah deuh vek chu ni tho e nangma hlasak hi i hla phuah deuh vek tihna e. I va phuah thiam ve. Sorry. Nuai nuai a. Hei lai hei lai ka tih hei lai. A ka lo nge. A har lei nem. Keini phuam te chu a ho lam em a. Ho lam em. Talent nei tha ta ngai lo. Million views nei la phuah. Chu maw. I thian zar ah mai mai alawm. Kan kai mai. Tuna ka la chhuak tur hi chu ka duhna em em chu ih ka hun tawn eng lo hmana mi tana ka huan ni ta maw a chu nakinah a rawn chhun a inhriang a chutiang vel chu sawi lawk chi a ni lo a a ni tlem te chauh sawi chi spoiler tlem te a han min han hrilh hrim hrim teh nia lo en tun video lo en tu te tan ka bialnu hlui tana ka phuah nia tawk fang ka chu. Hei a la kal hmang chu ka lo sawi anga thawnthu ang deuhin umm tunah khawte khawte mi ka lo ni ta ila khawte khawte thingtlang mi ka ni anga chuanin ih nakinah khawpuiah ka lo zin ta a ni khawpui deuhah ka awm anga mahse khua rawn rei ka chuanin khawte khawte tak te mah ni se ka pian thei lenna khua kan hamai to kimna khua ka kan ngai leh nge nge ka ti ang chiah khan. A hnuah khan tu tu pawh kha lo va ngaizawng leh mai la, a hnuah chuan ka amah ka ngai leh tho ka ti ang chi kha. A nih leh eh chuan chutiang ah chutiang chuan hlei lo kuah ta a nih leh tunah hian i la ngai em amah chu eh. Tunah chuan ngai tawh lo. A hun laia ka hun tawn. A tha. A rei ve tawh a tuna mi pawh hi hetah Utluangtea Western Studio hnenah ka amah hian mawi takin maw track te min siam sak a ti khan an rawn siam nawk nawk a a phur tawh khawp mai. Kan stream luai luai ang. A video erawh hi simple deuhin ni dawn a maw black and white tawp a nia. Sia rawn dangdai ve deuh ang. Chuanin engmah hi Lawngtlai tawh lo. Lunglei. Lunglei zawk ah sorry. Aw Lunglei ah engtin nge i haw phei dawn? Monday ah. Eh. Kinah ka la rawn zin dawn nia. Nia rawn zin rawh i la rawn thleng dawn nia. Nia. Khuaa concert te kan la rawn nei hluai ang chu. Rawn nei tak tak ru. In lar a maw? Ai ah hei Lunglei lamah in lar a nih chu. Ka lo awm ve. Nuam min ti viau ang. Nia kinah ah a phur awm chak awm. Tunlai tak hi chu keimah hi ka mu ngai lo a ka hmel atang pawhin a hriat ta. Ka mu mang ngai lo a ka bui tu. Inhmuh tir pawn lo zai ruih. Nizan pawh ka mu mang lo a, hei ka englo vel studio vel lutin maw tunlai chu ka call a enge ka march chu nali tih zawng ni reng reng. Ni e, nalh lutuk maw zawk hemi lo pawh design kha bak pawh kha kha pawh kha nalh tawp. A colour hi pink pawh a lo awm a maw hemi lo pawh hi. Pink pawh a lo awm ta. Bakah a colour ho hi inhmeh awl vun rawng zawng zawng inhmeh ang chi ho kha nia maw? A nalh lutuk hi mask kawr atan pawn hmang thei lo nge. Mask kawr atan pawn hmang a zahpui awm miah lo. Inkhawm nan pawn zahpui awm lo over tawh e. Mukbang chu ni lo mahse ka lo show ve hrim hrim. Tak tak a nami rawn tlawh a lawm khawp mai. Nang pawh hun remchang i lo nei hlauh a, kan van nei maw? Han tia. Kei leh a lo thlir tute kan van nei a ni. U Puia nen hian tinge in hriat sawi ta daih lo? E Puia nen maw? Englo i Parema ke rem thang a maw? Hemi hian film a englo a produce leh ta maw? Chumi ah chuan ih amah hi videographer a ni ta. Chuan Zo Film Production nia amah pawn youtube channel nei aw. Ih chuan ih videographer a ni ta kei makeup artist angin ka va awm ta. Chumi atang chuan kan in hre chho. Englo ah pawh kan lo zin zuai Myanmar ah mahse inkhaw lampang lo ah. E, khawlai vel nge, khawlai thleng nge in then? A hnai lutuk, kan kal na chu maw? Aw ah Zokhawthar Tiau. Chu la ni lo aw a i maw Tiau kan pel ve kan pel a dik em? Umm Zokhawthar pel chiah kha Tiau a ni ta. Aw khami kha lui kha kan kan ve maw chuan i lei let ah lei aw lei let ah hetah khan kan lo kal lei let khaw piah deuh lawkah khan mahni deuh lawkah concert ka nei sin concert ka nei tel a aw nuam khawp mai kan khaw nen chuan hlat lutuk kan awmna nen chuan kan awm nasa khitah kal a la tui tawk tiang hi tui khawp mai nakinah ram tha thun la rawn zin ang chu a hal lamah pawh ka zin chak lak lak ta han te hi a hma tanga ka chak tawh nia maw 2012 tih vel chak daih tawhin ka chak tawh. Hei hi design dang chu nia hei englo ka lem awmna tho design ania hei pink white ania black pawh a la awm ta chutia an ti lang tawp mai la hei a black ania hian a awm a a rawn vek a ni chu chuan a dang ka rawn ha chhin leh ang chuanin hei hi bak lem design bed mawi lutuk hei hi a var leh pink pawh a awm tho a mahse ih stock sa ka lo kawl lo hlauh a ih a design chu kan lo ah kan dah mai dawn nia kan kan rawn dah mai a nice nice lutuk kan kal lawk kan chhuak dawn chiah.